Pathian thu chiang hli milongai thla ang o Daniela bung khata tangin Daniela le athian te chanchin lal nebukat nezara ina tlangwal pathum Zudalal Jehoiakim aro rel kumthum na chuan Babylon lal nebukat nezara Jerusalem alokala ahwala tin lalpa chuan Zudalal Jehoiakim chu akuta ape a Pathian in bungbel then khattenen tin ani chuan sinar rama a Pathian ina akal puita a tin bungbel te chu a Pathian sum ina aron thlena tin lal chuan Israel fa te zingami lal thla te le mi thafa te keirol dem na omlo mel thatak fin na tin reng rem hriat na lama bengwar thil bul chhut thiam lal ina cheta thiam ron hroi lut tur le kaldai tong le thil thiam zirtir turin amitil re te hotu aspe na za chu ashila tin lal chuan lal chaw tui hmel ata le a uain in thina ta chu anni tin chantur arwa saka chu tianga kumthum chawma chu mi to palal hma a an din theinan tin heng zinga hian zuta fa te zingami Daniela te Hanania te Misael te Azaria te antela tin tilre te hotu chuan an hming asahloma Daniela chu belte Sazara avoa Hanania chu Sadraka Misael chu Mesaka Azaria chu Abednego Mase Daniela chuan rilru in lalcho le a wain in thin te chuan in ti bolhlo lo atum tlata chuti chuan a in ti bolhlo lo nan tilre te hotu chu adila ti chuan Pathian in Daniela chu tilre te hotu laka du sakna le khongai na chu adon tira tin mitilre te hotu chuan Daniela hnena in eitur le in tur ruat tu kalalpa lalber chu ka hlawani in mel hi tleirol in rol puite aya chezokin an ron mu angasin chuti ani chuan lalber laka kalu hi lo pui omin in siam don ani alom ati a tin tilre te hotu in Daniela te Hanania te Misael te Azaria te enkol tua asiam hnena chuan Danialan ka nge na che ichhia hlo te hi ni som min fiaro eitur thlai le in tur tuisik min pe mai ro se tin ima akan landan te le lalcho tui hmel ei tleirol te landan chu te khin ni sela tin I hmudan angin ichhia hlo te chunga hian ti angche ati a ti chuan he thu hi arem ti saka anni chu ni soma fiata a tin ni som to pa chuan lalcho tui hmel ei tu tleirol te zong zong ai chuan an hmel alang moi zokin an lo thau zok ma a ti chuan en kol tu chuan an ei tur le an oin in tur chu alabowa thlaya peta zoka ti chuan heng tleirol pali te hi chu thiam na le fin na zong zonga hriat na le bengwar na Pathian in a pe a Daniela chuan in la na le mumang zong zong a hre thiam ta a tin lalin an mani ron hruai lu na tura ani ruat to pa chuan tilre te hotu chuan anni ho chu nebukat nezara hma a chuan aron hruai lu ta tin lal chuan lo behloma anni ho zinga chuan Daniela te Hanania te Misael te Azaria te angreng reng anom lova chu wangin lalhma a chuan an ding ta a tin fin na le hriat thiam na thutin reng lalin a han zo chuan aram pumpuya doi vai thiam le ai kai thiam zong zong te ai chuan a let so min an thazok ti a hreta a tin Daniela chuan lal kura kum khat na thlengin a thok ta zela bung hni na lal nebukat nezara mumang tin nebukat nezara ro rel kum hni na a chuan nebukat nezara chuan mumanga neya aril ru alo buai zota a amu hil thei talova ti chuan lal chuan mumang chu ama hril turin doi vai thiam te ai kai thiam te doi thiam te kaldai mi te ko thu a pe a ti chuan an lo kala lal hma a chuan an dinga tin lal chuan an hnena mumang ka neya chu mumang chu hra turin karil ru a buai zota a ati a kaldai mi te chuan surya tongin lal hnena chuan o lal ber kumkhua in damang che I mumang chu ichhia hlo te hi hrilla tin a hril fiana chu kan entir don chenia an ti a lal chuan kaldai mi te chu a changa an hnena ka hnena tangin thu chu a chuak to alom mumang le a hril fiana chu ka hnena in ti lan lo na chuan sa somin ni anga in te po hnom hnoka siamani mayang mumang le a hril fiana in ti lan ero chuan ka hnena ta thil pek le lom man le
choi moina ro pui takin hmu ang chu wangin mumang le a hrilh fiana chu mi en tir ro ati a anni chuan an chang le a lal chuan chu mumang chu a chhia hlo te himin hrilh sela tin a hrilh fiana chu kan en tir ange an ti a lal chuan a changa hunin ti sei lui mai mai don ani ti chiang takin ka hria ka hne na tangin thu chu a chhuak to ti in hria e ka hne na mumang chu in ti lan lo na chuan in tan dan khat chaw om dot soi kwala ka hma a soi tur dot thu le thutlak tlai lo in buat sai ani hi chuti chuan mumang chu mi hril ula a hrilh fiana po chu mi en tir thei ti ka hria ang ati a kaldai mi te chuan lal chu an changa lal thil phut hi en tir thei tur mi pakhat ma lei chunga hian an om love lal te ho tu te rorel tu te tu ma reng in hetiang thil hi doi vai thiam emo ai kai thiam emo kaldai mi emo an la zot ngai si lo tin lal thil phut hi thil khir takani a ti sa a khosalo pathian te ti chau lo chu en tir thei tur tu ma an om love an ti a chu wang chuan lal chu a thin rim em em a akol ta hle maya babulon mi fing zong zong chu ti boral vek tur thu ti boral vek tur thu apeta a chu ti chuan thu pek chu a chuak ta a mi fing ho te chu ti hlum tur ani ta a tin daniel le a thian te po ti hlum turin an zonga pathianin daniel hne na mumang omzia a hril tin daniel chuan babulon mi fing te ti hlum tur a kal chuak ariaka lalveng tu pol ho tu chu rem hretak le fing takin a changa lalveng tu pol ho tu ariaka hne na chuan engtizia nge lal thupek chu chu ti ema a man hmu le ti in a changa tin ariaka chuan daniel chu a hril ta a tin daniel chu aluta lal chu a hril fiana a entir theinan hun peturin angena ti chuan daniel chu a ina a honga chu thil chu a thian hanania te misael te azaria te a hrila babulon mi fingdang te zinga daniel le a thian te chu an boral velo nan he thu in thup chung changa hian van pathian khongai na an dil na turin tin chu thu in thup chu zan in larna a daniel hne na alang ta a tin daniel chuan van pathian chu afaka daniel chuan pathian hming chu kum khotlei tuanin fakin omro se fin na le hun bi te atidang lama hun te le hun bi te atidang lama lalte ason bova lalte atung dinga mi fing hne na fin na ape a hrethiam tu hne na hriat na ape a thil thuk le thil in thup te atilanga thima ompo a hria a hne na chuan eng a chenga o ka thla tu te pathian fin na le theina mi petu ila ka ta kan thil dil tu na mi hriat tir tu chu lom thu ka hrilin ka faka che lal thil phut chu min hriat tir to si a ti in a soya daniel an lal hne na mumang chu a soya a hrilfia chuti chuan daniel chu babulon mi fing te ti boral tura lalin arwat ariaka hne na chuan avakala a hne na chuan babulon mi fing te chu ti boral su lal hma a chuan mi hruaila lal hne na chuan a hrilfia na ka entirange avati a tin ariaka chuan daniel chu man mo takin lal hma a hruaita a hne na judas salfa te zinga lal hne na a hrilfia na hriat tir tu tur mi pakhat ka muta ati a lal chuan daniela a hming belte sazara hne na chuan mumang ka nei le a hrilfia na chu ka hne na mi hriat tir theim ni alo ti a daniela chuan lal chu a changa a hne na thil in thup lalin hriat a du chu mi fingte ai kai thiam te doi vai thiam te ai san thiam te chuan lal hne na an entir theilowa ma se thil in thup te puang tu pathian chu wana a oma lal ne bukat ne zara hi tun hnu a thil lo la om tur te chu a hriat tir ani hi imu mang le i khumlai zola i lua in lana te chu heng hi ani olal ber nang chuan i khumlai zola chuan tun hnu a thil lo om tur te ingai tu a thil in thup te puang thin tu chuan tun hnu a thil lo la om tur te chu a hriat tir che ani tin kei hian midang te aya fin na ka nei bik awanga he thil in thup hi ka hne na puan ani lova lal hne na a hrilfia na hriat tir turin ani zoke i thin lunga i ngai tu ate chu i hriat theinan olal ber i handak chuaka ngai te milim ro pui takalo oma chu milim hrol pui te em mai chu i hma a dinga alandan po tri bai om takani chu milim chu alu rang ka chak thiang hnim takani a om le aban te chu tangkarwa
apum le amal pui te dar ake te thir ake pha chu a then thir a then bel lei ani a nang chuan I thlir reng lain lung kut lovalai chhuah chuan milim chu ake pha thir le bel leia chuan a ron dela kut lovalai chhuah chuan milim chu ake pha thir le bel leia chuan a ron dela atike som ta veka ti chuan thir te bel lei te dar te tangkarwa te rangkachak te chu a rualin ake som ta veka ni puilai hrui zola bu si angmai an lo ni ta a tin thli inan ma ni alen bova an omna hmun reng hriat ani talawa tin milim del tu lung chu tlang lian taka lo changa leipum hi a khatta a hei hi mumang chu ani a tin a hrilh fiana chulal hma ah hian kan han soi le ange kan han soi le ange olal ber nang hilal telal van pathianin ramte thil ti theina te chakna te ro puina te ape ka chu ini a chu wangin khoya po mihring fa te omna apianga ramsa te chungleng sawa te ikuta ape a anza achunga rorel turin asiam chia rangkachak lu chu nang hi ini tin I hnuah hian ramdang nang aya te nau zawk alo dingang tin dar ram thumna leichung zong zong a rorel tur chu a om le ang tin ramlina chu thir anga khau ani ang thir chuan atike somin thil zong zong a hne thin ang hian tin thirin thil zong zong ati ke ang bokin ani chuan atike somin a rot dipang tin ake phale azung tang te chu a then bel votu hlum a then thir nia I hmuang ngei khan ram in then ani anga ma se ama a chuan thir khauna chu a om thawang thir le hlum nem in pol I hmuang ngei khan tin ake zung tang a then thir a then hlum ani ang bok khan ram chu a thena chuan a chakanga a thena chuan a cheolang tin thir le hlum nem in pol I hmuang ngei khan anni chu mihring chi in an in polanga ma se thir le hlum a in pol tak tak theilo ang bokin anin zom reng lawang tin chunglal te ni a chuan van pathianin ram aron dinanga chu a chengai to lawanga alal na ram po midang te tan hnuche ani heklowang heng ram zong zong te hi atike somin atiral zawk anga kumkhaw in ading rengang tlanga ta lung kut lovalai chho in thir te dar te hlum te tangkarwa te rangkachak te atike som I hmuang ngei khan pathian ro pui tak chuan lal hnena hian tun hnua thil lo om tur chu a puang ani e mumang chu atak nge ya a hril fiana po adik nge ya ni ati a lalin denia la lom man ape ti chuan lal ne bukat ne zara chu abok khupa dania la chu chibaya buka a hnena chuan thil hlan le rim tui te ron hlan turin thu ape a lal chuan dania la chu achanga a hnena he thil in thupi puan thei zia a hian pathian chu pathian te pathian lal te lal thil in thu puang tu alo ni ngei mai e ati a ti chuan lal chuan dania la chu asiam liana thil pek ro pui tam taka pe a babulon rambial pum puya ro rel turle babulon mi fingte zong zong chunga ho tu berni turin asiama tin daniala dil angin lal chuan sadrakate mesakate abet nego ate chu babulon bial chungchanga ho tu ada a daniala ero chulal ber ro rel na a chuan a omta a bung thumna lalin rangkachak milim beturin mi zong zong thu ape lal ne bukat ne zara chuan rangkachak milim asan lam tong somruk a hlai lam tong ruk asiama babulon biala dura phai zola adin tira tin lal ne bukat ne zara chuan thunei tu te ai o tu te op tu te rorel tu te sum en kol tu te remruat tu te dan shemi te le rambial rorel tu zong zong chu lal ne bukat ne zara milim din hlan na a lo tel tur chuan acha khoma tin thunei tu te ai o tu te op tu te rorel tu te sum en kol tu te remruat tu te dan shemi te le rambial rorel tu zong zong chu lal ne bukat ne zara milim din serna a chuan an ron in khoma lal ne bukat ne zara milim din ma a chuan an ding hloma tin ring takin tlang a walo awa o mitin te u nam tin te u tong tin te u totorot te phenglong te
jingtang te sakbut te jingtang pui te baza te le ri thei chi zong song in hriat huna lal nebukat nezara rang ka chak milim din chu bokhupa chibai buk turin thupek in ni e tin tu po bokhupa chibai buk lo chu chu mi lai la la chuan ro tuina mei puya pailu turan ni ang ti in chu wang chuan chu milaya mi pui zong song in to torot te phenglong te tingtang te sakbut te tingtang pui te le ri thei chi zong zong an han hriat chuan mitin te nam tin te tong tin te zong zong chuan lal ne bukat ne zara rang ka chak milim din chu bokhupin chibai an buk ta a denial thian te pathum thu oi lova pu an ni tin chu milai chuan kaldai mi then khat te an lo hna ya zudami te chu an ron he ka lal ne bukat ne zara hne na chuan olal ber kumkhwa in damang che nangin olal ber mi tu po to torot te phenglong te tingtang te sakbut te tingtang pui te baza te le ri thei chi zong zong hria apiang chuan bokhupin rang ka chak milim chi bayan buk turani tin tu po bokhupa chibai buk lo apiang ro tuina mei puya pailu an ni ang ti in thupe ki siama zuda mi then khat babulon rambial chungchang ho tua isiam satakate mesakate abet ni go ate kha an oma heng mi te hian olal ber an poisa lo che ani I pathian te rong an bol lova rangka chak milim idin chu chibayan buk heklo ti inan soya ti chuan nebukat nezara chuan thin urle thin to takin sadrakate mesakate abet ni go ate chu ron hruai tur thu ape a tin heng mi te hilal ma a chuan an ron hruaya nebukat nezara chuan acha la an hnena o sadrak mesak abet ni go ka pathian rong bol lova karang ka chak milim din chi bai buk lo hi in tumreng emni tuna hian to torot te phenglong te tingtang te sakbut te tingtang pui te baza te le ri thei chi zong zong in hriat huna bokhupa ka milim siam chi bai buk tur in ni to chuan a tha e chi bai in buk lo ro chuan chu milai la la chuan ro tuina mei puya pailu in ni ang ka kutata chan chuak tur che upathian chu tu ani nge ati a sadrakate misakate abet ni go ate chuan lal chu an changa anena o nebukat nezar he thua hian kan chan che po angai love kan pathian arong kan bol thina chuan ro tuina mei puya ta min chan chuak thei si a I kutata po olal ber min chan chuak mayang chuti lo po ni sela olal ber I pathian te rong chu kan bol don lova irang ka chak milim din po chu chibai kan buk hek lovang ti hi hria ang che an ti a an thian za ho chuan thi tura ti an ni ti chuan nebukat nezara chu athina tot ta ema sadrakate mesakate abet nego ate laka chuan a hmelandan adang zota a ro tuina mei chu asaddan pa ngai let sari a ti saturin thu ape a tin asipai rwal zinga mi chak then khatte chu sadrakate mesakate abet nego ate phuar turle ro tuina mei puya thelu turin thu ape a ti chuan heng mi te hi an kor fual te an kor hnuai te an diar te le an sil fen dang te chopa phuarin ro tuina mei puya thelu anita a ti chuan lal thupek chu a man mo mawang le ro tuina mei chu asat khopa wangin sadrakate mesakate abet nego ate choi kang tu te chu mei al chuan ati hlum ta hloma tin heng mi pathum sadrakate mesakate abet nego ate hi phuar chungin ro tuina mei pui laya chuan an tlurenga ti chuan lal ne bukat nezara chuan makati a man mo takin athova arem ruat pui tu te hne na chuan mi pathum te kha phuarin meya kan the lut ani lom ni kha ti ina soya lal chu an changa a hne na o lal ber the lu te an ti a ani chuan ente u mi pali phela meila ya vei veya na hau lovin ka hmu a apali na landan phei chu pathian te fapa ang ani ati a mi pathum te chu chua kai santi ran ni ti chuan nebukat nezara chu ro tuina mei pui kongka a chuan avakal hnaya sadrak mesak abednego nangni chung nung bera pathian boi te u lo chhuak ula heta local ro u ti in a han bia a ti chuan sadrakate mesakate abednego ate chu meizing ata chu an lo chhuak ta a tin
thu nei tu te ai o tu te op tu te le lalrem ruat pui tu te ron in khom chuan heng mi te taksa chunga hian mai in thil ti theina anei lova an sampo akang kir lova an korfual te adang lam lova mei rim reng reng po an nam hek lo ti an hmu a lal ne bukat ne zara chuan thu a soya sadrakate misakate abet ne go ate pathian chu fakin omro se ani chuan awan tir ko waron tira a chhia hlo ama ring tu te chu a chan chuaka chung mi te chuan an pathian chau lo chu pathian dang reng rong an bol lova chibai an buk lo nan lal thu pek ti dang lamin an taksa an hlan ngama chu wangin mitin namtin tongtin sadrakate misakate abet ne go ate pathian chunga thu thalo soi apiang chu sa som an ni anga anin te chu hnom hnoka siam ani mayang ti thu pek ka siame hetiang taka chan chuak thei pathian dang reng reng anom si lo ati a ti chuan lal chuan sadrakate misakate abet ni go ate chu babulon biala chuan atilian ta a bungli na nebukat nezaramu mang pahni na lal nebukat nezara chuan mitin te namtin te tongtin te zongjong leipum puya cheng te hne na chuan in chunga remna ti punin umro se chungnung ber pathianin ka hne na thil en tirna te thil makati tak te hi ti lan tha ka ti e a thil en tirna te chu aro puin a thil ti mak te chu avana sa em aram churam hluna ni a aro rel na chu chuan chung zong zong ani ang kei nebukat nezara hi ka ina nuam satak le ka in ro puya nei nung takin ka oma mumang ka hlau zong tak ka neya ka khumlai zola ka suang tua na le ka lua in la na chuan mi ti buaya chu wang chuan babulon mi fing zong zong te chu ka mumang hril fia na mi hria tir theinan ka ma aron hruai turin thu ka pe a ti chuan doi vai thiam te ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te chu an lo kala tin kamu mang chu ka hrila ma se a hril fia na reng chu min hriat tir lova ma se a top bera chuan deniala ka pathian hming angpu a hming belte sajara ama a pathian thiang him te tharau om chu ka ma a lo kala tin kamu mang chu ka hrila o belte sajar doi vai thiam te ho tu nangma chuan pathian thiang him te tharau a om ti le thuruk reng reng in ati buai lo chati ka hria ta wangin kamu manga ka hmu in larna le a hril fia na chu mi hril te khai ka khumlai zola ka lua in larna chu hetiang hi ani ka handak chuaka ngai te leilai taka thinga lo oma asan zia chu anasa khop maya thing chu athanga atan tha a asan lam chuan wana tonga kol kila tangin alang thei veka a hna te chu amoin ara te atama ama a chuan nung zong zong ta nei tura oma ramsa te chuan a hliman bela chungleng sawa te chu azara te an chenga ti sapu zong zong chu ama chawman ni ka khumlai zola ka lua in larna chuan ka han ena ngai te wana tangin veng tu mithiang hlim chu alo chuka ring takin thing chu kitla azar te chu hloila a hna te thing thala ara te tidar ro a hnuaia ta ramsa te chu kalbo sela azar ta chungleng sawa te po thlok bo ro se ama ero chu ram hlobet to zinga leya abul bor chu thir le dara tonin zuala tin vandain hu sela achan tur chu ramsa te ne na hlobet zinga omni ro se aril ru chu mihring ril ru atanga ti danglam ni se a hne na ram saril ru pek ni ro se achunga hun sari ral ro se he thutluk na hi veng tu te thu pe ka ti ani a thil phut hi mithiang hlim te thu ati ani chungnung ber chuan mihring telal naram chunga thu aneya adu sakapiang a pe a mihnuai hnung ber te po alwa tir thin ani ti minung in an hriat nan an ani ti in awa he mu mang hi kei lal ne bukat nezaran kaneya tin nang o belte sajar a hril fia na chu puang ro karama mi fing zong zong chuan a hril fia na chu mi hriat tir thei si lova nang ero chuan i theie nangma chuan pathian thiang hlim te tharau chu a om si a ti in danialan mumang a hril fia ti chuan daniala a hming belte sezara chu a han chi ai hle ri a angai to te chuan a ti buaya lal chuan hne na belte sezar mumang emo a hril fia na emo po in ti buai che su se
ti ina soya belte sajara chuan hne na kalalpa mumang chu a khotu che tan ni sela a hrilfiana po chu I hmel ma te tan ni ro se thingi hmu lo thanga lo tan tha a van lo tonga kol kila tanga lang thei vek le a hna te moya ara te tama nung zong zong ta na ei tur om le a hnuaya ramsa te chenga azar te chungleng sawa te chen na lo ni chu olal ber nangma ini a I thanga I chaka I ro puina chu a thanga wana tonga I ro rel na te chu kol kil thleng ani si a tin wana tanga veng tu mi thiang hlim lo chuka thing chu kitla ti boral ro ama ero chu ram hlo bet tro zinga leya abul bor chu thir le dar tonin zuala tin wanda in hu sela a chantur chu ramsa te ne na om ni ro se a chunga hun sari aral thlengin ronti lalin a hmu a tin a hrilfiana chu hei hi ani olal ber chungnung bera thupek lalber kalalpa chunga lo thleng chu ani e mihring zinga ta hno chhuwa ini anga I chen na chu ramsa te zinga ani anga sebong anga hlobet eitir ini anga wandain I hu anga I chunga hun sari aralang chungnung bera chuan mihring telal na ram chunga thu aneya adu sakapiang a pethin ani ti I hriat ma lo chuan tin abul bor zo tura thu an lo pek ang khan wanin thu anei ti I hriat hnuwa chuan iram chu ita ani tlatang chu wang chuan olal ber kathuron che hi pomtla ka ngaila I sual na chu fel na in thlak la I sual na te chu mer thei chunga za ngai na in thlak ro I nun khonom na hi asei thei do mana ti ina changa heng zong zong hi lal ne bukat ne zara chunga chuan alo thlenga ni thlasom le thlani topa chuan babulon lal in chunga lal chu aveya lal chuan he babulon ro pui hi keima chakna nge ya lal chen na hmuna tan le karo puina moina tura ka siam chu ani lovem ni ti ina soya chu thu chu lal ka a chhuwa lai mekin wana tangin o alo chhuaka o lal ne bukat ne zara I hne na thu alo thlenge lal naram chuan a hran san ta che ani mihring zinga ta hno chho ini anga I chen na churam sa te zinga ani ang sebong anga hlobet eitir ini anga I chunga hun sari aralang chungnung bera chuan mihring telal naram chunga thu aneya adu sakapiang hne na apethin ani ti I hriat ma lo chuan ti in chu milai la chuan chu thil chu ne bukat ne zara chunga alo thleng tak nga la mihring zinga ta hno chho in om ta a sebong angin hlobet a eya a taksa chu wanda ya hu ina oma asamte mu pui hmul anga a than le atinte savatin angmai ani thlengin nebukat nezaran pathiana fak tin chung ni topa chuan kei nebukat nezara chuan van lama kamit kalen chowa ka hriat na chu ka hne na alo kir le ta a chung nung bera chumal ka soma nung ranga chu ka faka ka za a aro rel na chu chatuan ro rel na ani a aram chu chuan om chung zong zong ani si a leilung lua tu zong zong te hi engma lowanga yan ni a van si pairwal te zinga le leilung lua tu te zinga chuan a thu thu in ati a tuma in akut chu an choltir theilowa a hne na enge iti po an ti thei heklo chu ti lai vek chuan ka hriat na chu ka hne na alo kir le ta a tin karam ro puina turin karo puina le moina chu ka hne na alo kir le a karem ruat pui te le kamiro pui te chuan min ron pan le a karama chuan ti nge in ka oma ro puina na satak mai ka hne na bel cha ani ta a ti chuan kei nebukat nezara hian vanlal chu ka faka ka choi sanga ka za a athil ti zong zong chu adikin akong te chu a fel si a chapo waleng te chu ati hniam thei ani bunga na bel sajara ruai bel sajara ruai lal bel sajara chuan amiro pui sang khatte tan ruai ro pui taka thea sang ma a chuan oina ina bel sajara chuan oin a in deuh china chuan rangkachak le tangkaro bung bel apa ne bukat ne zaran jerusalem biak inata alak chhuwa chu ron la turin thu ape a lalle amiro pui tele anu pui tele a mei ten oin an in na atan ti chuan rangkachak bung bel jerusalema pathian biak inata lak chhuwa te chu an ron la a tin lalle amiro pui te anu pui te a mei te chuan inna nan hmang ta a oin chu an ina rangkachak te tangkarwa te
darte thirte thingte lungte a siam pathian te chu an chawi mawi ta dura chu milai tak chuan mihring kut zungtang hi alo chhuaka lal in bang chul khon var dahna ep lama chuan a rawn ziak ta a tin lal chuan a ziak tu kut tumbung chu a hmu a tichuan lal chu a hmel a danga a rilru te chu a buai zowa a kawng ru chuk tuah te chu te a zawi zowa a khup te a in khawng hlok hlok tamaya lal chu ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ron hruai tur ti in a aw vaka tin lal chuan babulon mi feng te hne na chuan tu po he ziak hi chiara a hril fiana mi en tir chu puan sen duk sin tir ani anga a ngonga rangkachak khai diat or tir ani bokanga ramaro rel tu pathum te zinga pakhat ani ang ti in a soya ti chuan lal mi fing zong zong chu an lo luta ma se ziak chu an chiar theilowa a hril fiana la lal an hriat tir thei heklo tin lal bel sa zara chu amang ang em maya a hmel a danga a miro pui te chu an mang ang boka lal le a miro pui au thawm awang chuan lal nu chu ruai thena ina chuan alo luta lal nu chuan o lal ber kum khwa in da mang che iril ru chu buai su sela I hmel po dang hek su se irama hian mi pakhat ama a pathian thiang hnim te tharau om chu a oma ipa hun la ya te po en na te hriat thiam na te fin na te pathian fin na ang mai ama a chuan a om ti hriat ani to a olal ber ipa lal ne bukat ne zara ipa ngei chuan doi vai thiam te ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ho tu a siama ama a chuan ril ru thafor bik te hriat na te hriat thiam na te mumang hril fia na te thu har hril fia na te thu har ti fia na te doi sut thiam na te chu daniala lalin belte sajara avua chuan a om ti hriat ani to thina tuna daniala chu ko ni sela a hril fia na chu a entir mayang ti in asoya danialan thu inziak a hril fia tichuan daniala chu lal hma a an ron hruai luta lal chuan daniala hnena daniala zuda saltang fa te zinga mi kapa lal berin zudai ramata aron hruaya chu ini em nangma a chuan pathian te thlarawa oma en na te hriat thiam na te fin na thafor bik te nangma a chuan a om ti hriat ani ti ini thu kalo hria a tin tuna hian hezia khi chiar tur le a hril fia na mi hriat tir turin mi fingte ai kai thiam te ka hma a an ron hruai lut to a ma se chu thil hril fia na chu mi en tir theilo nangi ro chuan mi hril fia thia doi isu thiam ani ti kalo hria che a tu na I thei chuan ziak hi chiar la a hril fia na mi hriat tir la puan sen duk sin tir ini anga I ngong velin rangkachak khai diat or tir ini anga ramaro rel tu pathum te zinga pakhat ini ang ti in asoya tin daniala chuan a changa lalma a chuan I thil pek chu nangma tan ni sela I lo man chu midang hne na pe ang che ma se ziak hilal ka chiar sakanga a hril fia na chu ka hriat tirange olal ber pathian chung nung ber chuan ipa ne bukat ne zara chu ramte len na te ro pui na te lal na te ape a len na hne na ape ka wang chuan mitin te nam tin te tong tin te chuan an hlawa ama a chuan an khur thina adu apiang a thata adu apiang anuna adu apiang a choi sanga adu apiang a titlom thina ma se a thinlung alo dak sanga aril ru alo saka chapo takin a cheta a alal thu thlenga ta ti tlom ani a aro puina chu an lak sakta a tin mihring fa te zinga ta hno chhoina oma aril ru chu ramsa anga siam ani a chen na chu ram sabeng tung te zinga anita a sebong angin hlo betin an choma a taksa chu wanda ya hu in a oma pathian chungnung bera chuan mihring telal na ram chunga thu aneya adu sakapiang alu atir thin ani ti a hriat ma lo chuan tin nang a fapa o bel sazar heng zong zong hi ishena a iril ru iti hniam lova van lalpa chunga chuan I in choi sang ta zoka a ina bung bel te chu I hma a an ron la a nang le I mi ro pui te I nu pui te le I mei te nen oin in nan in manga tin tangkarua te rangkachak te dar te thir te thing te lung te asiam pathian mu theilo
ngai thla theilo hre theilo te chu I chawi moya tin pathian inun na le ikong zong zong akutokol tu chu iza lova ti chuan a hne na tangin kutum bung chu tir anita a he ziak hi alo in ziak ta ani hi tin hei hi thuzia ka chu ani thuzia ka chu ani e mene mene tekel upharsin tin hei hi a hril fia na chu ani mene pathianin iram chu a chhut zota a ato pathen ta tekel bukini oma itling talo peres iram chu thenin a oma media le persia hne na pe kanita ati a ti chuan bel sazara chuan thu a pe a denia la chu puan sen tu kan sin tira a ngong velin rang ka chak khai diat an or tira arama chuan rorel tu pathum te zinga pakhatani turani ti inan puang ta a chu mizana chuan kaldailal bel sazara chu tha ani a tin daria mediami chuan ram chu achangta a ama chu kumsom ruk le kumhni vela upa ani bungrukna sakei baknei puka deniala an thlak daria chuan ram optura thunei tu zale somhni rampum puya da dar chu tha ati a tin an chunga chuan hotu pathuma ruat le a an zinga pakhat chu deniala ani a heng thunei tu te hian an hne na chanchin an thlen chhon zela darian chiat na reng anei lo nan tin he deniala hiril ru thafor bik pu ani awangin hotu dang te le thunei tu te ain alang bik hle a lalpo in rampum pui chunga da ril ruka ti chuan hotu te le thunei tu te chuan ram chung thu a chuan deniala chunga remchang an zong ta a ma se remchang reng an hmu theilova diklo na an hmu thei heklo arin om em si awangin ama chuan ti sualemo diklo na emo hmu tur om si lova ti chuan heng mi te hian a pathian dan thu a achunga remchang kan hmu ngal lo chuan he daniala chunga hian remchang kan hmu don love an ti a ti chuan hotu te le thunei tu te chulal hne na chuan anin hor khoma hetiang hian an soya lal daria kumkhua in damang che ram hotu te ai o tu te le thunei tu te remruat tu te le op tu te zong zong chu ni somthum chunga olal ber nangma hne na chau lo chuan pathian emo mihring emo hne na dil na nei apiang chu sakei bak nei pu ka paitur ti indal hian dan siamin khap tlat sela ti an rem ti tlanga tuna hian olal ber khapna chu ti hngetla media le persia dan danglam ngai lo angzelin thuziak hi danglam le to hlek lo turin hmingziak na nang che ti in chuti chuan lal daria chuan thuziak le khapna chuan hminga ziak ta a tin daniala chuan thuziak chu hmingziak nan ani ti a hriat vele a in aluta a pindana atuk verte chu jerusalem lam hoya hon ani a hma a ati dan ang bokin ni khata voi thuma thing thi a atong traya a pathian hne na lom thu a hrila ti chuan heng mi te hi anin khoma danialan a pathian hne na dil na le ngen na a hlan thin ti an mu chuak ta a tin lal chu an ron hnaya a hma a chuan lal khapna thu kha an soya ni somthum chung olal ber nangma hne na chau lo chuan pathian emo mihring emo hne na dil na nei apiang chu sakei bak nei pu ka payan ni ang tia khapna khan hming iziak lom ni kha an ti a lal chuan chu thil chu a ngete media le persia dan danglam ngai lo ang zelin ti in a changa ti chuan lal chu an changa daniala juda saltang fa te zinga mi khan olal ber apoi salo chia khapna hming iziak nan po kha apoi se heklo ni khata voi thum dil na anei zo ka ni an ti a tin lal chuan heng thu hi a hriat chuan poyati em ema daniala chu chan daniala chu chan chho aril ruk tlata chan chuak turin ni tlak thlengin a beya tin heng mi te hilal hne na chuan an ron in hor khom le a lal hne na chuan o lal ber media le persia danin khapna emo dan emo lal berin ati nge to chu adang lam ngai lo ti hria ang che an ti a ti chuan lal chuan thu a peta a daniala chu an ron hruaya sakei bak nei pu ka chuan an paita a lal chuan daniala hne na I pathian a rongi bol fo thina khan a chan himang che ti in a soya tin lungan ron la a pu kongka chu an khara tin lel chuan daniala chung thu hi adang lam hlek to adang lam to hlek lo nan ama zungbun ngei le ami ro pui te zungbun anemin a chin chi a
tin lal chu a ina chuan a kala chu ngeiin a zan khua a hma a chuan thil ri theite an ron la heklova mutmu po atua thei heklo ti chuan atuk zing taka chuan lal chu a thova man hmo takin sakei bak nei puk lama chuan akalta a tin Daniel omna puk aron hnai chuan tra o ina awa lalber chuan Daniel hnena o Daniel pathian nung chia hlo I pathian arong I bol fo thina chuan sakei bak nei lakata a chan chuak thei che em ati a Daniel chuan lal hnena o lalber kumkhwa in damang che ka pathian chuan awan tir ko waron tira sakei bak nei ka te ati chi pa engma mitin alove amit hmuwa chuan soisel bofin ka oma tin ichunga po olal ber poi engma ka khoilove ati a ti chuan lal chu alom ta em Daniela chu pu ka ta lak chhuwa tur thu apeta a chuti chuan Daniela chu pu ka ta an la chhuwa ka nalai reng reng ama a om lova a pathian arin tlat awangin tin lal chuan thu ape a Daniela hek tu te chu an ron hruaya sakei bak nei pu ka chuan an pailut ta a anni hole an fa te le an nupui te nen sakei bak nei te chuan anni chu an ching nok noka an ru te chu an titliak som veka puk mong po an thleng man lo ti chuan lal daria chuan mitin te nam tin te tong tin te zong zong leipum puya cheng te hnena chuan lekha aziaka in chunga remna ti punin omro se karam op zong zonga hian mi ten Daniela pathian chu lavin khur ro se ti in thupek ka siame ani chu pathian nung ani a nget kum khwa a aram chu ti chhiat rol ani lovanga oppo atop thleng zakin a op don si a ani chuan a chan hima a chan chhuaka leile wana hian chin chhia na tele thilmak te ati a ani hi sakei bak nei thil ti theina lakata Daniela chan chuak tu chu ani ti in chuti chuan he Daniela hi daria ro rel lai le Persia mi kura ro rel lai chuan a hmuingil ta hle a thirte thingte lungte a siam pathian te chu an chawi mawi ta dura chu milai tak chuan mihring kut zung tang hi alo chhuaka lal in bang chul khon var da na eplama chuan aron ziak ta a tin lal chuan a ziak tu kut tumbung chu a hmu a ti chuan lal chu a hmel a danga aril ru te chu a buai zowa a kong ru chuk to te chu te a zoi zowa a khup te a in khong hlok hlok tamaya lal chu ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ron hruai tur ti in a au waka tin lal chuan babulon mi feng te nena chuan tu po he ziak hi chiara a hril fiana mi en tir chu puan sen duk sin tir ani anga a ngonga rangkachak khai diat or tir ani bokanga ramaro rel tu pathum te zinga pakhat ani ang ti in a soya ti chuan lal mi fing zong zong chu an lo luta ma se ziak chu an chiar theilova a hril fia na la lal an hriat tir thei heklo tin lal bel sa zara chu amang ang em maya a hmel a danga a miro pui te chu an mang ang boka lal le a miro pui au thoma wang chuan lal nu chu roi thena ina chuan alo luta lal nu chuan o lal ber kum khwa in damang che iril ru chu buai su sela I hmel po dang hek su se irama hian mi pakhat ama a pathian thiang hnim te tharau om chu a oma ipa hun laia te po en na te hriat thiam na te fin na te pathian fin na ang mai ama a chuan a om ti hriat ani to a olal ber ipa lal ne bukat ne zara ipa ngei chuan doi vai thiam te ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ho tu a siama ama a chuan ril ru thafor bik te hriat na te hriat thiam na te mumang hrilh fia na te thu har hrilh fia na te thu har ti fia na te doi sut thiam na te chu Daniela lalin belte sazara avu a chuan a om ti hriat ani to thina tuna Daniela chu ko ni sela a hrilh fia na chu a entir mayang ti in asoya Daniela thu inziak a hrilh fia ti chuan Daniela chu lal hma a an ron hruai luta lal chuan Daniela hnena Daniela zuda saltang fa te zinga mi kapa lal berin zudai ramata aron hruaya chu ini em nangma a chuan pathian te thlara wa oma en na te hriat thiam na te
fin na thafor bik te nangma chuan a om tih hriat ani ti ini thu ka lo hria a tin tuna hian heziak hi chhiar tur le a hrilhfia na mi hriat tir turin mi fingte ai kai thiam te ka hma a an ron hruai lut to a ma se chu thil hrilhfia na chu mi en tir theilo nangero chuan mi hrilhfia theia doi isut thiam ani ti ka lo hria che a tuna I thei chuan ziak hi chhiar la a hrilhfia na mi hriat tir la puan sen duk sin tir ini anga ingong velin rangkachak khai diat or tir ini anga ramaro rel tu pathum te zinga pakhat ini ang ti in asoya tin daniala chuan changa lalma a chuan I thil pek chu nangma tan ni sela ilo manchu midang hne na pe ang che ma se ziak hilal ka chhiar sakanga a hrilhfia na chu ka hriat tirange olal ber pathian chung nung ber chuan ipa ne bukat ne zara chu ramte len na te ro pui na te lal na te ape a len na hne na ape ka wang chuan mitin te nam tin te tong tin te chuan an hlawa ama a chuan an khur thina adu apiang a thata adu apiang anuna adu apiang a choi sanga adu apiang atitlom thina ma se a thinlung alo dak sanga aril ru alo saka chapo takin acheta a alal thu thlenga ta ti tlom ani a aro puina chu an lak sakta a tin mishing fa te zinga ta hno chho ina oma aril ru chu ramsa anga siam ani a chen na chu ram sabeng tung te zinga anita a sebong angin hlo betin an choma a taksa chu wanda ya hu in a oma pathian chungnung bera chuan mishing telal na ram chunga thu aneya adu sakapiang alu atir thin ani ti a hriat ma lo chuan tin nang a fapa o bel sazar heng zong zong hi ishena a iril ru iti hniam lova van lalpa chunga chuan I enjoy sang ta zoka a ina bung bel te chu I hma a an ron la a nang le imi ro puite inu puite le I mei te nen oin in nan in manga tin tangkarua te rangkachak te dar te thir te thing te lung te asiam pathian mu theilo ngai thla theilo hre theilo te chu I choi moya tin pathian inun na le ikong zong zong akutokol tu chu iza lova ti chuan a hne na tangin kutum bung chu tir anita a he ziak hi alo in ziak ta ani hi tin hei hi thuzia ka chu ani thuzia ka chu ani e mene mene tekel upharsin tin hei hi a hrilhfia na chu ani mene pathianin iram chu a chhut zota a ato pathenta tekel bukini oma itling talo peres iram chu thenin a oma media le persia hne na pe kanita ati a ti chuan bel sazara chuan thu a pe a denia la chu puan sen tu kan sin tira a ngong velin rangkachak khai diat an or tira arama chuan rorel tu pathum te zinga pakhat ani turani ti inan puang ta a chu mizana chuan kal dailal bel sazara chu tha ani a tin daria mediami chuan ram chu achangta a ama chu kum somruk le kum hni vela upa ani bungruk na sakei bak nei pu ka deniala an thlak daria chuan ram op tura thu nei tu za le somhni rampum puya da dar chu tha ati a tin an chunga chuan ho tu pathuma ruat le a an zinga pakhat chu deniala ani a heng thu nei tu te hian an hne na chanchin an thlen chhon zela darian chiat na reng anei lo nan tin he deniala hiril ru thafor bik pu ani awangin ho tu dang te le thu nei tu te a in alang bik hle a lalpo in rampum pui chunga da ril ru ka ti chuan ho tu te le thu nei tu te chuan ram chung thu a chuan deniala chunga remchang an zong ta a ma se remchang reng an hmu theilova diklo na an hmu thei heklo arin om em si awangin ama chuan ti sualemo diklo na emo hmu tur om si lova ti chuan heng mi te hian a pathian dan thu a chunga remchang kan hmu nga lo chuan he daniala chunga hian remchang kan hmu don love an ti a ti chuan ho tu te le thu nei tu te chulal hne na chuan anin hor khoma hetiang hian an soya lal daria kum kho in damang che ram ho tu te ai o tu te le thu nei tu te remruat tu te le op tu te zong zong chu ni somthum chunga olal ber nangma hne na chau lo chuan pathian emo mihring emo hne na dil na nei apiang chu
sakei bak nei pu ka paitur ti indal hian dan siamin khap tlat sela ti anrem ti tlanga tuna hian olal ber khapna chu ti hngetla media le persia dan danglam ngai lo angzelin thuziak hi danglam le to hlek lo turin hmingziak na nang che ti in chuti chuan lal daria chuan thuziak le khapna chuan hminga ziak ta a tin daniala chuan thuziak chu hmingziak nan ani ti a hriat vele a in a luta a pindana atuk verte chu Jerusalem lam hoya hon ani a hma a ati dan ang bokin ni khata voi thuma thing thi a tongtraya a pathian hne na lom thu a hrila ti chuan heng mi te hi anin khoma danialan a pathian hne na dil na le ngen na a hlan thin ti an mu chuak ta a tin lal chu an ron hnaya hma a chuan lal khapna thu kha an soya ni som thum chung olal ber nangma hne na chau lo chuan pathian emo mihring emo hne na dil na neya piang chu sakei bak nei pu ka payan ni ang ti a khapna khan hming iziak lom ni kha an ti a lal chuan chu thil chu a ngete media le persia dan danglam ngai lo ang zelin ti in a changa ti chuan lal chu an changa daniala juda saltang fa te zinga mi khan olal ber apoi salo chia khapna hming iziak nan po kha apoi se heklo ni khata voi thum dil na anei zo ka ni an ti a tin lal chuan heng thu hi a hria chuan poyati em a daniala chu chan chho aril ruk tlata chan chuak turin ni tlak thlengina beya tin heng mi te hilal hne na chuan an ron in hor khom le a lal hne na chuan o lal ber media le persia danin khapna emo dan emo lal berin ati nge to chu adang lam ngai lo ti hria ang che an ti a ti chuan lal chuan thu a peta a daniala chu an ron hruaya sakei bak nei pu ka chuan an paita a lal chuan daniala hne na i pathian a rongi bol fo thina khan a chan himang che ti in a soya tin lungan ron la a pu kongka chu an khara tin lel chuan daniala chung thu hi adang lam to hlek lo nan ama zungbun ngei le ami ro puite zungbun anemin a chin chi a tin lal chu a ina chuan a kala chonghein a zan khwa a ama a chuan thil ri theite an ron la heklova mutmu po atwa thei heklo ti chuan atuk zing taka chuan lal chu athova man mo takin sakei bak nei puk lama chuan akalta a tin daniala omna puk aron hnai chuan tra o ina awa lalber chuan daniala hne na o danial pathian nung chia hlo i pathian arong i bol fo thina chuan sakei bak nei lakata a chan chuak thei che em ati a daniala chuan lal hne na o lalber kumkhwa in damang che ka pathian chuan awan ter ko waron tira sakei bak nei ka te ati chi pa engma mitin alove amit hmuwa chuan soisel bofin ka oma tin i chunga po olal ber poi engma ka khoilove ati a ti chuan lal chu alom ta em a daniala chu pu ka ta lak chhuah tur thu a peta a chuti chuan daniala chu pu ka ta an la chhuwa ka nalai reng reng ama a om lova a pathian arin tlat awangin tin lal chuan thu a pe a daniala hek tu te chu an ron hruaya sakei bak nei pu ka chuan an pailut ta a anni ho le an fa te le an nupui te nen sakei bak nei te chuan anni chu an ching nok noka an ru te chu an titliak som veka puk mong po an thleng man lo ti chuan lal daria chuan mitin te nam tin te tong tin te zong zong leipum puya cheng te hne na chuan lekha aziaka in chunga remna ti punin omro se karam op zong zonga hian mi ten daniala pathian chu lavin khur ro se ti in thupek ka siame ani chu pathian nung ani a nget kum khwa a aram chu ti chhiat rwal ani lovanga oppo atop thleng zakin a op don si a ani chuan a chan hima a chan chhuaka leile wana hian chin chhia na tele thilmak te ati a ani hi sakei bak nei thil ti theina lakata daniala chan chuak tu chu ani ti in chuti chuan he daniala hi daria ro re lai le persia mi kura ro re lai chuan a hmuingil ta hle a ti hian daniala bung khata tanga bung ruk kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak theu ro se amen